Esther Lalduawmi Hnamte ziaktu a zik i, Khawvela mihring cheng tam ber ni mek India rama naupang kum 18 hnuai lam chawimawina sang ber Pradhan Mantri Rashtriya Bal Puraskar a zaithiam avanga December ni 26, 2025 a kum kawmi lek nia dawngtu Esther Lalduawmi Hnamte, Mizoram Lunglei College veng a cheng chu mai ni lo. January ninga 2026 a khawvela mi hausa thlan chhuah 20 zinga mi leh khawvela chenna in man to ber pahnihna neitu Asia khawmualpuia mi hausa ber Mukesh Ambani ten an chenna in ropui Antalya a khawvel cricket intihsiakna a India team an enkawl pathum ten sang ber champion nihna an hlawh chhuah vek avanga A lawmna hun serh an hmanna a zai tura an sawm Estheri, Mizo naupang, a hming ang maia duhawm leh zai thiam. He a thil he a thil tawn hi a ropuiin a na mai lo em mai a, amah mai ni loin Zofa zawng zawng te tana inchhuanpui tham thil ropui tak mai hi kan sawi a, ropui kan tih mai hian hunin a liampui leh mai thin si a. Chuvang chuan thiam ang tawkin ka ka ngaihhlut zia hi Thailand-a chhiar chhuah ve kan tum dawn ka tum ta a ni. Khawvela in ropui ber pahnihna Antilia-ah hian kum 2024 khan kan Chief Minister Pu Lalduhawma chu inneitu Mukesh Ambani khawvela pahausa sawm thlan chhuah zinga pakuana a hun laia hauhtu fapa Anand Ambani nupui neihnaah sawm niin a lo lut tawh a. Kan Chief Minister hun hman pawh kha kan ngaihluin hahipin kan sawi hlawm a nih kha. Chutih laiin hei kum 2026 bul kan tan chiah tihah India ram naupang zaithiam tam tak awm zingah Mizo naupang, Mizo mipui zawng zawng pawh India ram khawpui veng khata cheng zat lek zinga mi thlang chhuaka an hun ropui tak maia zai tura sawm a han ni ve tlat mai hi a makin a ropui em em a ni. Naupang duhawm Estheri a nu mah awmi an kawmna a a sawi angin Estheri a pai laia harsatna a tawh dan te, doctor in paih tura a tih leh ama tana a pawi theih tur te a hrilh chunga eng anga harsatna pawh tawk dawn sela tuar huam chunga Estheri a lo pai chhoh dan te, Pathiana rinna nghat tlat chunga lo pai puitling a, a lo pian chhuah dan te tha taka lo piangin a lo pian hlim a, naute dang zawng zawng ti harh vek khawp a ringa tap te a tah rin em avanga a la zai thiam dawn aniang tia an sawi hial a nih thu te a nu leh pa ngei pawhin a Pathianin a ruat bik a ni ang tih rinna tura Pathian awmpuina a chanzia te, amah kum hnih mi lek a nih pawha a zai peih zia te, tawng fiah hma hma a a hla thu a hriat theih zia te, chungte avanga kum thum mi lek a nih atanga zai an zirtir a music video an siam sak dan te, kum li mi lek a nih laia Vande Mataram leh Jana Gana hnam hla a sak te avanga India ram fan chhuaktu naupang duhawm leh fel thuawih thei tak mai hi Mai nia lo seilen dan te hian mi bik Pathianin a rawngbâwl tura a ruat lâwk a ni ang tih hi a rin theih tak zet mai. December ni 26, 2025 a India ram naupang kum 18 hnuai lam chawimawina sang ber dawng zingah kum kawmi lek ni chunga a tel thei te hi a va han ropui tak em. A ni ang naupang chuan awm hi Zofa te zingah hian an piang leh thei dawn em ni? Heng chawimawina leh hlawhtlinna ropui a chan theihna tura kaihruaitu a nu leh pa, a pute leh a tana theih tawp chhuahtu zawng zawng he dinhmun a thlen theihna tura taima taka tha thawhtute an hluin an va chuan awm em? Hetiang ni thei tura zirtirna leh zilhna thu awih theihna amahah awm tlat te hi he dinhmun luah tir thei tu pawimawh tak a ni ngei ang. Chuvang chuan heng zawng zawng infinkhawm hian he hlawhtlinna ropui tak chang thei tur hian a lo siam ta a ni a. A thu awihna leh Pathianin talent tha tak a pek tipunga taima tak leh rim taka an thawhna te chu Pathianin malasawmin hlawhtlinna ropui a lo chang ta a ni. Tunah chuan khawvela mihring tam ber India ram naupang zinga chawimawina sang ber dawngtu zaithiamah niin mi hriathlawh leh lar em em a lo ni ta reng mai. A ropui zia hi sawifiah phak pawh a ni awm lo e. Kha zan India ram mi lar ber ber lem chan thiam Infiam mite leh milar tak tak ho te zinga chanvo ropui tak mai changa zam lo leh timna reng nei lo a, mawi tak leh thiam tak maia Hindi hla sa a, a han zai te an ni milar ho zingah pawh a lar reh thei lo. Amitabh Bachchan meuh pawhin thla a han lak pui hluai mai te kha Zofate tan hian thlir nin a va har tak em. Khang zawng zawngah te khan nau duhawm, Estheri chet dan mawi leh duhawm, hmuhnawm, ngainat awm tak te, zan rei tak a ni chung pawha tha taka a zai te, milian leh ropui bulah a awm avanga khawrna leh zamna hmel reng reng hmuh tur awm lo te kha a chhuan awmin a va han duhawm tak em. A hming hi a pu zo hle mai ka ti a, a Bible hming Estheri Awmzia chu arsi tihna niin Lalropui a chi leh hnam tlem te te tih boral mai tur chhanchhuaktu tun ang lai ni se Miss Universe emaw Miss World emaw ang hi a ni ngei ang. Ram hrang hrang atanga nula hmeltha thlan chhuah zinga a tha ber leh Lalnu ni thei ngat hming a ni a. Chutiang chuan keini Zofa tlem te zingah India ram khawvela mihring cheng tam ber zinga Naupang chawimawina sang ber kum kawmi lek niin a dawng thei phawt niin an dawng thei phawt mai a, a hma bak hi a eng tak meuh a, a eng zual zel dawn ni pawhin ka ring a ni. Lalduhami tih lah hi an pu zo em em mai a, a hmu thawh phawt te hmel tha tih niin hmel tha satliah mai ni loin a hmutu te tana ngainat awm leh duhawm em em a nih zia te A zai pah a a mawi tawk lek a an che vel te hian mit a ti tleiin thlir a nin awm lo thin tak zet a ni. Lalnu Estherin a mite hmelma laka a hum him a, a chhan chhuak ang hian kan Zoram chhan chhuak tur hian Lalpan a hmang duh a ni ngei ang heti tak mai a a chawi sang mai hi. Pu Modi-a Prime Minister, India ram zau taka thu ber mai hmaah te, India ram venhimna kawnga thu ber Home Minister hmaah te leh Mizoram lal ber Governor hmaa a zai te a a tam mai sawisen a ni lo ang. Hmun ropui leh pawimawh tak tak a zaina te hi tunlai kan India ramah chuan a bak a awm thei tawh chuang dawn em ni ka ti. Hetiang em em a Estheri India ram khawvel Estherin India ram khawvel a al ta mai hi a nu leh pa leh a tana sul sutu te pawh hian an ring phak bik hauh lo ang le. Pathianin a hruai zel anga khawvel pawh hi a la al thei ngei ang tih hi ka ringin ka beisei tlat a ni. Amah kan Pathian duhzawng leh a nu leh pa thu zawma awm zel tlat chuan kan Pathian ropui engkim neitu leh siamtu hian a chawimawi zel ang tih hi ka ring tlat a ni. Mizoram a awm leh awm loh hre lo. India mi tam tak te hnena Mizoram pho langa Mizo nih tinuamtu Naupang duhawm kan nei che hi ka va chhuang tak che em. I nungchang mawi leh duhawm tak mai te hian Mizo naupang te ah thu sawi se, nu leh pa thu awih pawimawh zia te, Pathian malsawmna dawnna hnar a nih zia te hi lo hre mawlh se, Mizo nia Kristian naupanga an lo piang hlut zia te hi lo hre thar zel se, Engkim siamtu leh neitu Pathiana nei hnam kan nih te hi engkim dang aia a hlut zawk zia naupang mai ni loin Zofa zawng zawng te hian kan hriat thar a va pawimawh tak em. Hei aia hlu reng reng hi khawvela kan awm chhung hian a awm si lo a, he kan vanneihna hi kan hriat chian poh leh Lalpa ropuina leh malsawmna changtu kan ni zual zel dawn si a. Khawvel leh a chhunga awm zawng zawng siamtu hian keini Zofate hi min hmangaih zia hi kan hriatthiam poh leh a rah duhawm kan seng zel dawn a ni. Kan Pathian hian a thatna leh a thil tih theihna keimahni kaltlanga pholan hi a chak zek zek asin. Chuvangin, aw kan thalai leh naupangte u, Lalpa hriatna ah hian lo harh mawlh teh u, nuam kan tih zawng leh kan hlimpui thin. Amah min hlat tirtu ni si te hi chu chatuan boralna kawnga min hnuk luttu a ni tih hria a, kan hnawl ngam a va pawimawh em? Keini aia nunna kawng min kawhhmuhtu lehkhabu nei tha hi khawvelah an awm lo asin. Chhung tin tena kan dah tawl mai mai. Bible hi chhiarin kan nitin nun hruaitu-ah hmang theuh ila chuan Lalpa thutiam tam tak hi kan tana a awm kan tan a awm reng si a. He mi chhar chhuak tur hian Lalpa duhzawng eng nge ni tia Kan ngaihven phawt zawngin kan chhar chhuak ngei ngei dawn a ni. Pathian nung neitu leh betu kan nih avang hian ama hming ti ropui tur leh he kan India ram Hindu, Muslim leh Pathian tak la hre lo tam tak te hnenah hian kan Pathian ropui hian inpuan chhuah a duh tawh hle a nih te ka ring rum rum mai a ni. Amah Estheri Putea'n a lo hmuh sawilawk dream ang ngei hian a nu in interview a a sawi angin a chanchin tha puang darh tura Zofa te min thlanga min kotu hian Tun hunah hian Estheri hmangin a hnathawh a rawn tan ta niin ka hria. A nuin a sawi angin harsa tak a lo piang chhuakin a zawng zawnga Pathian tana rawngbâwl tura an hlanna te chu he India ram ti eng tur hian Lalpan a hmang tan dawn ta a niang tih hi ka ring tlat a ni. A nu leh pa, a putea te lo ruahmanna leh beisei ang te An rin aia hma leh beisei aia nasa zawk a thleng dik ta zel mai te hian a ti lang chiang hle in ka hria a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mizo hnam mihring tlem te uihum lek zing atang hian kan Lalpa hian amah ṭihtu leh amah bel tlat tu te chu a chawimawi thin a, tunah pawh naupang kum kawmi lek Estheri hmangin a lantir mek a ni a, Chuvang chuan naupang dangte pawhin naupang te pawh ni se kan Pathian ṭiha a duhzawng ti tlattu chu chawimawi a chak zia hriain Pathian rawngbâwl turin lo chhuak zel turin ka sawm che u a ni. Naupang duhawm Esther Lalduhawmi hnamte Pathian hruaina in lo sang zual zel a, Zoram Timawia khawvel hriat a pho lang a, chanchin ṭha theh darh tu ropui lo ni zel turin duhsakna sang ber kan Lalpa Isua Krista hmingin ka hlan a che.